Hei Lieutenant Colonel Pu Rohmingthanga sawmna helaiah hian hun hmang tur ka ni a. Vawiinah hian a bul ber erawh chu Pathian a ni a, thusawitu tur pawh Pathian a ni bawk a. Kei hi chhiar a, a sawina hmanrua tur chu ka ni. Tichuan, thu ka chhiar hmain tawngtaiin Pathian hnenah hei kan hlan ang a, tawngtai ang. Lalpa, i khawngaihna, i thatna, i duhsakna hetah hian min chantir a. Hetah hian thusawitu tur i ni tih ka hria a, kei chu i hmanrua ah ka tang tih ka inhria a. Chuvangin nang berin i sawi dawn avangin, Thlarau a i sawi dawn avangin, Isua Krista chanchin tha i sawi dawn avangin, chumia hmanrua nangin min hman dawn avang hian leh min hman mek tawh avang hian ka lawm em em a. Ka fak che lawmthu ka hrilh che ni. He hunah hian i ropuina lo eng chhuakin Lalpa, he record hi tihchhuah a nih hnuah pawh awmze neiin a ngaithlatu leh a hmututeah nangin thlarauah thu i sawi a, Isua ropuina eng chu Min an hmuh a, i lamah inpekna thar te, inhlanna thar te an lo neih theihna tur malsawmna pawh hetah hian dah nghal ang che. Lal Isua hmingin ka hlan a che. Amen. Vawiinah hian Pathian thuchah kan sawi tur thupui chu Pathian awmpuina, chenpuina a ni. Lalpa awmpuina tih pawh a thuhmun a, Pathian chenpuina tih nen awmpui leh chenpui tih pawh hi a awmzia thuhmun a, a ri erawh chu a hrang a ni. Thu kan chhiar tur te chu a hmasain Psalm 46 hi an chhiar ang a, he Psalm ropui tak hi tunah hian kan lo ngaithla ang. Psalm 46 na tawi deuh kan kan chhiar dawn a ni. Lui pakhat a awm a, Chumi pengte chuan Pathian khawpui chu a tilawm thin. Chungnung bera awmna hmun thianghlim chu Pathian chu a lai takah a awm a, a nghing lo vang a. Pathianin khawfing chah hunah chuan a tanpui ang. Pathian chu a lai takah a awm. Tin, helai hi kan chhiar leh ang a. Sang sarihna, Sipai hote Lalpa chu kan hnenah a awm a, Jakoba Pathian chu kan kulh bing sang a ni. Sipai hote Lalpa chu kan hnenah a awm. Jakoba Pathian chu kan kulh bing sang a ni. Psalm 39. Chang 13 ah hian lo chhiar ila. Nangmah ngeiin ka rilru i nei a, ka nu pum chhungah min min khuh a, i hnenah lawmthu ka hrilh ang che, hlauhawm tak leh mak taka siam ka ni si a. I thil tih te hi mak tak a ni a, chu chu ka nunna hian a hre chiang hle a ni. A ruk a siam a ka awm a, lei hmun hnuai hnung ber mawi taka siam a ka awm lai khan ka ruhrel te chu i lakah thupin a awm lo. Ka riruang la famkim lo chu i mitin a hmu a, i lehkhabu ah chuan ka peng te zawng zawng hi ziak vek a ni a, a ni telin siama a awm zel. A ni telin siamin a awm zel a, a pakhat mah la awm hmain hei hi mihring nun bul chhawm chhuahna a ni a. Zawlnei Isaia bu kan lo chhiar ang a, bung 40 leh bung thumna kan chhiar ang. Bung 43. Tunlai erawh zawng aw Jakob ho te u, Lalpa nangmahni siamtu leh aw aw Israel ho te u, nangmahni dintu chuan heti hian a ti, Hlau suh u, ka tlan tawh cheu hi, in hmingah ka ko cheu a, ka ta in ni asin. Tuitein dai kai laiin kei in hnenah ka awm ang a, luitein dai kai lai pawhin a chim pil lovang che u. Men kal tlang laiin meiin a kang lovang che u nga, mei alin a ti al hek lovang che u. Kei hi Lalpa in Pathian Israel ho mi thianghlim nangmahni chhandamtu ka ni, ti a hmun dang an chhiar leh lawk ila a thu a Pathian thu lai kan innghahna. 49 chuan Isai 49 chuan Lalpa chuan chhul atang rengin mi kova ka nu pum chhung atang rengin ka hming a lo sawi tawh a. Chhulah ka awm lai khan min kova Ka hming pawh hi chhula ka awm laiin a lo sa tawh a ti a ni. A tawp ber atan bung 61na Isaia thuhnuairawlhte hnenah chanchin tha hril tura Lalpan hriak mi thih avangin Lalpa Pathian thlarau chu ka chungah awm. Pathian inhriak mi thih avangin Lalpa Pathian thlarau chu ka chungah awm. Tih tur chu salte hnena chhuahna thu leh mi tangte hnena tan inhawnna thu sawi tur te, Lalpa lungawi kum thu sawi tur Sawi tur te, Lalpa lungawi kum thu leh kan Pathian phuba lak ni thumu sawi tur te, lungai zawng zawng thlamuan tur te, vut aia pang par thi hrui thi hrui te, lungaih aia hlimna hriak te, nguina thlarau aia fakna silhfen te, an hnena pekah zaiawna lungaia awmte tan ruat tur tein mi tir a ni. Lalpa thlarau chu ka chunga awm tih tur min ruatsak ti turin ama thlarau chu ka chunga awm. Lalpain malsawm rawh se. Le tunah hian kan thupui kha Pathian awmpuina, chenpuina a ni a. Chutichuan Pathianin mihringte hi min awmpui, min chenpui dan chu a lo bul khawp mai a. Piang zawng zawng, mihring zawng zawngah hian Pathian chu bul a ni. Tin, a bul dan chu tuna kan hman dan hi chu a pawn lawi deuh a. A chhan chu kan pian kumah hian pum chhunga kan awm lai hi kan kan sawi lo. Kan kumah kan hun hmanah Pathianin hun min pek chhungah kan telh lo. Khami thlakua khaikhawm nan thlakua, thlakua ai rei pawh a awm a, thla sarih thla riat te pawh a awm a, thlakuain khaikhawm a ni ber a. Thlakaw chhunga chhun zana min enkawlna kha a ril em em a, khamina a rawn phurh chhuah tur chu pian, nausen, naupan, tleirawl, nula, tlangval, nu leh nu leh pa, pitar putar khang zawng zawng kha lo pianga khan a rawn phurh chhuah tur chu a ni. A foundation Foundation of life a kha kan hmaih a, hei hi Bible kan zawm lohna lai a ni. Kan hriat loh vang pawh ni anga amaherawh chu Bible ah hian hetiang anga nu pum chhunga kan awm thu hi a sawi tam khawp mai a, han sawi sen mai chi pawn lo a, langsar a han tarlan mai theih chu hmun hmun kua laiah chhiar tur a awm a, mahse chung chu a ngai lo vang a. Tichuan Pathian hi khami nu puma nu leh pa hmanga nu pum chhungah pum chhungah pawh a aite chhul chhunga dah kan ni. Chutah chuan min rem khawm a, min siam a. Chutiang ang dinhmun chu chhul chhung atang khan, ta tang khan khami ruhrel kim vek tawh kha a lo thang lian, a lo puitling chho va. A awm hun chhung hi rei chi a ni lo va, a awmna kha zim em em a, chhul chhung a ni a. Chutichuan, a khat tawk vel leh a leng tawk vel tur ang tlangpui a ni a, mi phir an awm thei a, engpawh ni se a kal hmang tlangpui chu a awm a. Tichuan, khat atang khan Pathian chuan min lo buatsaih daih tawh, min lo ko tawh, kan hming a lo sa tawh. Chuvangin, he Pathian thu hi kan la hmelhriat vak lo. Nimahselangin, khata chhula kan awm lai khan min lo hre tawh a, min lo awmpui tawh a, a tul ang zawng zawng kha chhun zanin min lo thawh sak a, kha khawvel hmasa chhul chhung khawvel kha thlakua vel a ral chuan min la chhuak ta a, lak chhuah hun hma thlali thlangah te lak chhuah chi a ni lo va, nun theih a ni lo. A hun bitiam hunah khan a lo piang a, a lo pian a, a khawvel hman kha rawh chu khawvel lianpui a ni ta a ni. He khawvel lianpui ah hian a lo ding chhuak ta a. Chutichuan Pathian awmpuina chu a tir te atangin kan lo dawng a ni. Tin, helai hi a pawimawh em em na chu hei hi a ni. Nausen nu chhul chhunga naupang nausen kha naute kha a lo than that theih nan thlarau lam malsawmna, taksa lam malsawmna dawnga a lo len zel theihna turin helai hun hi a hringtu A paitu nu leh chhungte khan helai hi inngaihvenpui leh inhriatpui a, nu phei chu a ei te pawh theih anga tih tuisak te, a taksa khawsakna pawh tih mumal leh duat deuh te ten ama pual pawh khan tawngtai thin tur a ni a, chutiang bawkin naute puala tawngtai tur a ni a. Tichuan, khami kawng hnih anmahni nufa kawng hnih avang khan hna tam tak a lo awm ta a ni. Tichuan, a chhungte khan Pathian kha an hmu ta fo mai a ni. Engati nge an hmuh? Pathian hnenah nau Pathianin a pek avangin lawmthu an hrilh. Lawmthu an hrilh a, chu lovah chuan A nau kha a lo chhan tha zel theihna turin lawmthu an hrilh rual khan an dil sak nghal a. Kha kha hna pawimawh tak a ni a, channel pawimawh tak, service kawngpui pawimawh tak a ni a, mihringin a tih theih sang ber a tih lai pawh a ni. Chuvangin nau nu pum chhunga awm tana tawngtai thin zantina theih loh pawhin a tam thei ang ber a, naute puala tawngtai sak te, nu puala tawngtai sak te, tichuan a buatsaihtu leh a petu Lalpa hnena lawm thusawina leh amah biak leh pawlna leh an tan dilsakna hlan kha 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 A nu kha kan dil sak chuan Pathian nen, a nu nen kan inhmu khawm ta a. Naute kha kan dil sak chuan nu pawh a lo lang tel nghal a, an pahnihin. A dil saktu pakhat a nih pawhin pali kha kan inhmukhawm ta a. Kan inhmuhkhawm chhan kha kha nausen pual khan nu hi a buai ta a ni a. Nausen kha nu in a buaipui a, a kalna apiang a kalpui a, mut leh mutpui a, a ei kha a ring ve mai a. Chutiang chuan a lo kal chho va. Chutichuan a nat viau a, ngaihtuah awm a nih phei chuan naute pawh a nu a ngaihtuah awm rual khan naute pawh kha ngaihtuah awm a. A nu kha lo thi palh ni ta sela naute kha a thi ve nghal a ni. Chuvangin mi pakhatah khan mi pahnih an awm tihna a ni a. Chutichuan kha mite tan khan thlarau lam leh taksa lam atana Pathian biak leh pawlna kawngpui kha uluk taka neih tur a ni. Chu chu kan kum chhiarah pawh hian hemi hi chhiar hmaih lo tur niin a lang a ni. Chuvangin mi a pian khan A pian ni chiah khan thla thlakua piang ni sela, nu pum chhunga a awm kha thla khat chu a tling chiah lo. Chutichuan amarawh chu a pai chhung zawng kha thlakua leh aw thlakua ni zahnih 75 emaw ni a pai chhung kha a pian ni khan Umm, amah nausen kum sawi tur a la awm miah loh, a pian thlak hlawl khan thlakua a ni. Thlakua a ni a, thla thum kha a dam chuan kum a tling ta a ni. Chuvangin kha hun kha hun pawimawh a ni a. Kei pawh hian tun hnu hian ka ngaihtuah a, he thil hi kum 14 a lo ni ta mek a, he thuchah hi Ka rilru a awm thin a, khuar hmunah te leh rei deuha biak inah te pawh, mitthi vuinah te pawh ka lo sawi tawh thin a. Kohhran hmun thum laiah chuan he thu hi ka lo sawi tawh nghe nghe a. Chutichuan helaia nu tun hmaa Nu naupai an thlahthlam mai mai leh kan tawngtai sak reng reng loh dinhmun te khan ngaihtuah khan khatia kan tawngtai sak reng chuan nu pawh kan duat a, a theih anga ei tur te pawh kan pek that chuan chanchin tha chuan min van chawi kang em tih tur a ni. Tih tur fel tak a buah hian Bible ah hian a awm thluah a. Bible hi kan thurin chuan thuthlung hlui leh thar hi rinna tehna dik lo thei loah kan pawm a ti a ni. Chuvang chuan helai process hi a bulpui a ni a, foundation of life a ni. Inchhawng za mi insa dawn sela. A foundation chu uluk hle a ngai ang. Chutiang chuan engkim hian innghahna nei a, tir ni an awm a, a dawt leh a dawt leh a dawt leh a ni a. Mi piang zawng zawng te hi nu pai vek an ni a, an pai chhung hun a awm vek a. Chulai pai lai, bul tan lai, khawvel eng hmuh hma, khawvel hmasa an awm lai pawimawh zia kha puih an ngaih ang anga theih tawka midangin a kan tanpui kha kan tih tur sang tak, malsawmna ropui tak kawng kan zawh a ni. Pathian laka kan duty, nu laka kan duty, nausen laka kan duty, Kan ti a, chu chu kan van nei a ni. Tin, khatia kan tawngtai kan hlan thin kha a ropui em em a. Mihring ropui lai ber chu Pathian ropui ber hmaa a inlan lai kha, ropui bera bula awm kha a ropui a, sang bera bula awm kha a sang. Chuvangin thlamuanna hmun, lawmna hmun, chhandamna hmun, Nunna kim chu a ni. Pathian chu lai taka awm a, a nghing lo vang. A awmpui, a vengin a hual him, a awmpui zelna kha a hlu a ni. Tichuan, khawvel hmasa chu lo pal tlangin khawvel pahnihna Nausenah a lo lut a. Nausen chu tuna han sawi thar tur pawh. a awm hran vak lo va, kan hre sa a, nau nausen te, a nu te a enkawl tu bik midangina kan tih ve theih miah loh hnute tui petu a zanah te chhunah te khawi kipah nu kha nausen tan naute tan khan a inhmang a ni a. Chuvangin kan puih theih ang chu Pathian tanpuina atan a dil thin kha a lo hlawhtlin chuan a hlawhtlin kha kan hlawhtlinna a ni bawk a ni. Chuvang chuan he service pawimawh tak hi nausen lai atangin kan intawiawmin kan intanpui tur a ni. Tichuan kha bawk kha nausena kha a lo naupang ta a, lo naupang ta pawh kha kaihhruai zirtir a ngai a, kawhhmuh a ngai a ni. Vai tawng awmna hmunah chuan min vai tawng an thiam a, vai tawng ri awm lohnaah chuan min vai tawng an thiam ngai lo. Science zirnaah min science an hria a, English tawng zirnaah English an hre thei a, a awm loh chuan zirna awm loh chuan miin English tawng an hre lo. Chuvangin kan zirtirna zir khan naupang kha a thang lian dawn. Kan hrilh leh kan kawhhmuh. Amah pawh Pathian hma kan hlan thin malsawmna te nen khan naute naupang kha kan chhawm kal a ngai a. Chutiang a ti nu leh pa chhungkua nih kha mi nihlawh te chan vo a ni. Leilungin nihlawh a tih loh pawhin khawvelin a tih loh pawhin Pathian tehna erawh chuan he He nausen hi milian a la ni ang a, uain leh zu reng reng a in lo vang. Johana, Zakaria fapa kha, khami hnenah khan van tirh kovin a pian tur thu a sawi. Nu pum chhunga awm laiin Thlarau Thianghlimin a lo khat ang a, uain leh zu pawh in lo ang a ti a nih kha. Chuvangin lo awm zawng zawng te hian bul an nei theuh a, An bul erawh chu thuhmun vek lova, bul zawng zawng bul erawh chu Lalpa Pathian a ni. Tichuan, mihringin a mamawh chu, mihring zawng zawngin a mamawh chu Pathian bula awm, Pathian hriat hi a ni a. Chutichuan, Mi eng pawh ni sela, eng ang mi pawh ni sela, Pathian bula awm tlat mai chu mi van nei an lo ni reng mai a. Josefa pawh Pathian duhzawng tia awm reng la chuan Aigupta ram roreltu Food Minister a lo ni. Food Minister a nih lai khan a dang pawh a khawih hmel a ni. Chuti khawp chuan An unau ten an hralh kha tikhan a lo inchawi sang ta. A chawi sangtu chu a unau te emaw tih a awl a, lehlamah chuan an hralh a zarah kha kha thleng a ni tih angin min a ngaihtuah thei a, ni lo, Pathianin heta awm tur hian nangni hian min lo Min lo hralh ni lovin Pathianin min lo tir a, chuvangin ka lakah hian e heta ka awm hi min awm tir min hralh avang awm ni lovin til thil tum neiin Pathianin hetah hian min awm tir a ni a ti a ni. Chutichuan vawinia hian kha Pathian awmpuina khan mihring nun hi a ti danglam em em a, Isai bung 64 chang thumah chuan kan beisei loh thil ropui te i tih lai khan i lo chhuk a, tlang te chu an nghin dur dur kha, an luan thlak dul dul kha ti zawngin an let a. Chutichuan chu chu eng nge a awmzia? Pathian kan zinga awm hian thil a danglam, thil a lo tha thin, mihring nun a lo tha thin, nausen nun te, naupang nun te, tleirawl nun te, thalai nun te a lo danglam thin. Pathian bula awm lo leh Pathian bula awm te chu an inthlau hle mai. Lei lei danah chuan British lal inchhungah te khuan min chen tir ve sela mi tu emaw hi an ni khuan buaipui ta sela. Dinhmun sang deuha an dah ah kan ngai ang a, dinhmun sang deuh changah kan ngai ang. Amaherawh chu Lalpa ngaia milian nihna chu i bula awmte chuan enga thawl e, nang chuan fak fo vang che an ti a ni. Lalpa fak phak, Lalpa be phak, Lalpa pawl phak kha a pawimawh a. Lalpa pawl ngai lo, hmu ngai lo, be ngai lo chu mi vanduai a ni. Chuvangin mi missionary a ni emaw, minister a ni emaw, evangelist a ni emaw, mi thahnem ngai anga an sawi pawh ni se, mi tu pawh Pathian biak lamah khan a tul loh chuan, kha lamah khan a inpek loh chuan mi vanduai a ni. Rawngbawltu vanduai, a rin a biak Pathian be lo thin, biak awm taka hun leh hmuna biakna chang hre lo. Chu chu vanneihna hi hnai taka awm a, vanduaina pawh hi hnai taka awm a ni. Thihna hi hnai taka awm a, damna pawh hi hnai taka a awm a ni. Lalpa chuan keimah ka kal ang a, kar dar kawngkhar te ka ti chhe rem rum ang a, a kalhna thir tlawn te ka ti bung ang. Kei Lalpa hi nangmah thlangtu che ka ni tih i hriat theihna turin i hminga kotu che ka ni tih i hriat theih nan thim zinga ro ka pe ang che a, hmun fian riala sum thuh ruk pawh ka pe bawk ang che, a ti a ni. Chutichuan hmun fian riala sum thuh ruk a thim zinga ro a, khatah khan Pathian hnenah khan dawn mai turin, chan mai turin, hmuh mai turin a lo awm reng. Khawi hmunah pawh khan a awm reng mai. Chutichuan. Khatianga Pathian hnena cheng, Pathianin a lo enkawl chhoh a, a duh zawng tia awm ve zel mihring kha chu khawvelah hian, lei khawvelah hian, lei paradis-ah hian mi van nei a ni. A van nei em em a. Chutichuan kawng chhukah pawh kal sela, kawng chhoah pawh kal sela, kawng pheiah pawh kal se, Amah kalpui zel, amah be zel chungin a ni. Tlan chung pawh ni se, motor chhungah pawh ni se, thlawhna chhungah pawh ni se, amah be zel, amah pawl zel kha kha. Khatiang mi nih tawh khan chuan lei hi a tha a ni. He lei khawvel hi a tha a, a thlamuan awm a ni. Amah nen loh chuan khawvel chu a hro hrang a na, a bum ro, a rapthlak. Thih hma thi kan ni fo. Sual kawngah mi a zawh hneh chuan a taksa a ral hma khan a khatah khan a lo thi tawh thin a ni awm e. A thihna kha a nawnna chu a taksa a boral kha niin a lang. Julia Caesar-a chuan mi tai mi huaisen chu an thih hmain an thi ngai lo va, vawi khat chi an thi a, mi huaisen erawh chu vawi khat bak a thi lo, a ti. Chuvangin Lal Isua, Pathian kan Lalpa hnaih kha a pawimawh em em a ni. He thilah hian keima mimal takah pawh hei hi ka sawi duh a ni. Pathian pawlna nena nun hi chu a hlimawm em a. A boruak hi a tha em a, a dinhmun hi a sang em a, a lawmawm em em a, a nuam bawk si a. Midang hmangaihna kawng a ni a, midang duhsakna kawng a ni a, midang tana tangkai tur zawng chhan ngaite chhan, puih ngaite puih a, kha lam zawng a nun kha. Aw, amah ringtu tak nun chu a lo ni. Chu chu a hnena awmte awm dan a ni a. Amah Lalpa lo thlen chuan ramhuai te pawh an tawng ngam lo. A lo thlen chuan mitdel te pawh kha an mit tideltu kha a bo ta daih mai. An ke bai te a bo daih mai. An tawng lohna te kha lak a lo ni ta a bo daih mai. A va danglam em? Pathian bula awm leh Pathian bula awm loh chu a va danglam em? Mitdel Timaia fapa Bartimaia chu kawng sira lo thu chuan Lal Isua kal thawm a hria a, tichuan a lo chang ve a. Chutichuan chu mitdel chu Zawn Isua a lo hnaih khan Lal Isua chuan a rawn hnaih khan mitdel khan a rawn au lawm lawm ta mai a, Davida fapa, Isu Davida fapa mi khawngaih rawh ti lawm lawm mai a, mipui chuan lo bengchheng suh an ti a, khap an tum a, nimahse kha mitdel khan Ama subject dik tak kha hria a, a subject chiah kha a ngai pawimawh a, midang pawimawhna kha a hre chang lo. Chutichuan kha kha ṭan hun a ni a, chet hun a ni a, Lalpa kha bawh ruai ruai hun a ni tih a hria a, chuvangin khatian khap khan a au zual sauh sauh mai ni, Isu, Davida fapa mi khawngaih rawh, a ti a. Chutichuan nakinah Lal Isuan a lo hriat chuan, Lo kal rawh se ka hnenah a ti a. An rawn hruai a, I chungah engtia ka tih ngei duh a ti a, hmuh theih ka duh a ti. Tichuan a lo hmu thei ta a ni. A subject a hria, a mamawh a hria, chumi atana tih tur a hria, Isua tluk luh hnena tluk luh chu a ni. Isua hnena inpek kha a ni a, tidamtu hnena inpek kha, tihdam ngai, puih ngai kha, Isua hnena tluk luh kha a kawngpui chu a ni, a lam lianpui chu. Kei hi kawngka ka ni, kei hi kawng ka ni, kei hi thawh lehna, kei hi thawh lehna leh nunna chu ka ni, nunna chhang ka ni, nunna tui ka ni, a ti a. Chuvangin Isua hian engkim hi a inkhur khung vek mai. Chumi ama nihna zuk hre chiangtu tan chuan khawvel hi chu tha tak a ni. Chutichuan kan khawvel kha mei mei leh tui kar a kal tlang, lum leh vawt kar a kal tlang, ruah kar a kal tlang, Nisa nasa kar a kal tlang nga kan awmna ah hian hri tam tak nat theihna kar a kan kalna ah hian hei hi a awm. Khang zawng zawng chunga roreltu leh min vawngtu, khang zawng zawng thununtu kawp tlat mai kha a van neih thlak em em a ni. Chuvangin vawinia hian E, Pathian chenpuina, Pathian awmpuina hi a va han hlu em ve aw. Thumawl te a lang hi a khaikhawm vek mai. Sawitu dang la awm zawng zawng pawh kha Pathian awmpuina a zarah khan a kim vek mai. Thuhnuai rawlh te hnena chanchin tha hril tura mi ruat avangin Lalpa thlarau chu ka chungah awm. Ani chuan salte hnena chhuahna thu leh mitdel hnena mit var neihna thu, tih duhdah tuarte chhuah tirna thu, Lalpa lungawi kum thu leh kan Pathian phuba lakna thu sawi tur, lungngai zawng zawng thlamuan tur, vut aia pangpar thi hrui, lungai aia hlimna hriak, a, ṭahna aia fakna silh fen, zai awna lungngai awmte tan Hlan tur tein mi tir a ni, a ti a ni. Chuvangin Pathian awmpuina hi he thupui hi mimal tinin an mamawh chu a ni. Sakhua zawng zawng mamawh chu an chungah amah anmahni aia chungnung zawk awma hriatna a awm a. Chungnung zawk awma an hriat taka kha Pathian dinhmun chu a ni a. Tichuan, aia u hi sa khawmi lo pawhin an aia u kha awmin an hria. An ai thil ti thei kha awmin an hria. Chu thil ti thei a tak chu Lalpa chu a ni. Pathian chu a ni a. Chuvang chuan heta Pathian pawmpuina, chenpuina hi helai bawr a han awm chu a ropui awm teh e. A ropui reng alawm. Heta kan awm hian chuan kan dinhmun hi a tha teh asin. Hmun tha kan kan awm. Dinhmun tha mi a din a, awmna hmun dika mi a awm chuan chu mihring chu a van nei tawh, an hi hlawh tawh. Hmuh tur a hmu tawh. Hmua zawng zawngah Pathian hmuh a hlu ber. Hmua zawng zawngah Pathian hmuh a ropui ber. Tha zawng zawngah Pathian thatna a sang ber. Chuvangin kei a bul leh tawp a ti a, Johana ziaka thupuan lama inlarnaah chuan hei pawh hi lei tawng a ni. Pathian lamah chuan kei hi a bul leh tawp ka ni tih chi a ni vak lo. Bul a nei lo a ni. Engtikah nge a awm sawi phak a ni lo. Kum tluk leh ding awn hlir a tluk leh ding awn hlir a tluk leh ding awn. Khati khan sawi ngar ngar ila khami piah pawh khan hun kha la awm duai mai. Chuvangin mihring in tawp chin kan nei a, din ni, pian ni kan nei a, awm loh ni kan nei a, chumi chungchang sawina chu a ni. Kan chungchang Pathian thuin min hrilh dan Kan chungchanga Lalpa nihna a hlut leh a ropui zia sawifiahna tawngkam a ni. Chuvang chuan vawinia hian kan sawia hi a ropui em mai a, kan thupui hi a sang em mai a, Pathian han chenpuina keini ang misualin ama bula kan han awm ve kha Zawlna Isaia chuan, Kan beisei loh thil ropui tih ka lai khan i lo chhuk a, tlang te chu an liam thlak duh an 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 luan thlak dul dul kha, a ti a. Isua Krista khawvela chhandam tura a lo kal hi a lo kal dan te hi a mak a, Kan beisei loh a ni. Mifingte beisei loh, Farisaite beisei loh, leilalina an beisei ngai loh a ni. Ranthleng a piang turin an beisei lo va, bakbera rethei tak turin an beisei lo. Kraws-a thia tho leh turin an beisei lo. Chuta tanga vana min luhpui tur leh van kawng chu chuan min siam sak dawn tih hi tu pafing maiin mang lamah pawh an ngaihtuah ngai lo. Pathian thil tih liau liau a ni. Chuvangin kan hmuh hi a ropui. Keini zawng kan chan bik hi kan van nei tih hi. Kan van nei tih hi Mahni tawngkama kan zuk sawi chhuah mai hi a tawk lo. Keimahniah hetah hian a tak a awm em? Kha kha a pawimawh a ni. Bengna hi mi bengna kan hre lo. Mahni bengna chu na tak a ni. Hana pawh hi mi hana kan hre lo a, kan ha na chu a vin khawp mai. Chuvangin ruh tliak te pawh hi a tliak a, a tliak Tuartu a khan ruhtliak nat zia chu a hria a ni. Chuvangin thil tui tak te pawh hi a tui zia hre tur chuan a ei a ngai a, kain a hriat a ngai a ni. Hriatna chu ka ah a ni. Tui chu ka ah a ni a, tui lo pawh ka ah a ni. Chuvang chuan a tak, ama chenpuina tak thleng kha kha a pawimawh a. Chutichuan vawiinah hian pawimawh em em chu Lalpa chu a ni. Isua laia tih kha Misualte laiah, misualte chhandam turin misual laiah awm. Vak bote chhandam turin vak bote bulah vak bo lo hmuak turin Isua chu awm. A hnenah kal. tlu lut reng reng kha an hrilhai ngai lo. A tirah beidawng dawn mahse Lalpa in mal a sawm thin. Chuvangin vawinia hian e he Pathian thu hi Bible thu a ni a, chuvangin a but pumpui thu funtu a ni a, thuthlung hlui a sei zawk hle a, chu chu thil awmzia sawifiahtu a ni a. Pathianin thil a siam leh a siama te awmdan sawifiahtu leh chumi bakah mihring tlu chhanchhuahna tur chungchang lo sawi lawktu an ni a, an inthuah tel tul mai. Mahse langin amah a lo kal meuh chuan a hai theih khawp mai. Lo nghak hleltute khan an thelh duai a niin a lang. Chuvangin thuthlung thar hlim thla a ti a ni. A hlim leh a hlimtu chu a intiat lo va, a hlim chu a hlimtu hlim ni mah se, thlalak hi ka thlalak ni mah se, thlalakah chuan hnung lam te hi a lang lo reng reng, lang lo a tam a ni. Amaherawh chu thlalak ni lovin mihring keimahni ngei kan han in en vel, kan han in thlir kual vel kha khan a awmzia fiah. Isua lo kal kha Pathian thil tum amah khan a rawn ti famkin ta a, vawiinah hian inhriatah he Pathian thu hi a lo thleng ta. Nazareth Manifesto an tih Zawlei Isaia bung 61 a mi kha, kha an lo sawi lawk kha, kha thu kha synagogue ah a chhiar a, Isua khan Nazareth synagogue ah khan a chhiar zawh hnu khan he tu hi tunah hian a thu a kha a takna Kengtu ka lo thleng e, vawinia hian a takna chu keimah hian a awm a ni, a ti a ni. Chuvangin Pathian thuzirna chu Lal Isua hian a ni. Chuvangin miten thu ropui tak tak an sawi thin, mi sawite sawikhawmin an sawi thin. Mahse Isua chuan kei chuan ka ti a che u, a ti mai. Chuvangin Dan leh zawlneite thu ti boral tura lo kal ka ni lo a, ti nghet leh ti famkim turin a ti a. A tha lo zawng zawng chu an hri a, a tla a, a tha zawng zawng kha lenah hnawmhnawk te lenin a ham tel a, sangha nen. Amaherawh chu khawmualah chuan sangha chiah an la chhuak a, chuvangin hman tlak zel Kumkhua hman tlak tur zawng zawng kha kha thuthlung thar khan a keng a ni, a tih ngheh chu a ni a. Kal zel tlak lo mit aiah mit hai ha tih an dan siam te kha a hun laiin a tha a ni. Miin a mit a ti del a, ti deltu mit kha mi pakhat khan a tih del avangin a nunna lak a tum chuan a tlukpui zel tur an ti a ni, thuthlung hlui danah khan. Chuvangin chutiang chu amah atang khan a fel vek mai a ni. Keiman a ti zel a ni, kei erawh chuan a ti zel. Chuvangin midang tih leh ama tih kha a dang teh asin. Johana bung sawm leh bung sarihah chuan puithiam tawngtaina an tihah khan chang thumah chuan ka pa lei leh van awm hma a mawina mi pek khan tunah ka tunah hian ka hnenah nangin min han pe rawh, min han chawi mawi rawh kha mi khan an ti a ni. Leilung pian hma a mawina a neih khan Tunah khan chawi mawi turin a pa hnenah a ngen a ni. Chutiang mi chu an awm lo. Isua danglamna chu hrilh lawk Isua a ni. A awm tur sawi thlip thlep a ni a, chuvangin a pianna tur lamin Mika chuan a pianna hmun tur Bethlehem a sawi a, Beth a lo sawi lawk a, tin a ropui tur zia pawh a sawi a. Chutichuan hla taka lo sawi lawk mihring Chumi chanchin sawi lawkna kha mihring dangah chuan a awm lo. Isua erawh chuan khatiang kha CI-in tun hmain kawng sat turin Bawrhsap a kal dawn a, Lalin Bawrhsap a lo kal dawn avangin khawkar kawng an lo sat thin a. Chumi lo sawi lawk a lo ti fai tur khan tirh ko ah a tang a ni. Chutichuan Bawrhsap a lo kal chuan kawng faiah a lo kal thin angin a kalna tur kawng kha, a lo lan dan tur kawng kha kawng hrang hrangin an lo sawi a. Amah ah khan a takah chuan a sawi lawk aiin a ropui a ni. Chutiang mi chu Pathian Fapa chu Pa nena pumkhat chu, chumi awmpuina chu, chumi chenpuina chu vawinia hian kan thupui chu a ni. Isua laiah tih a ni a. Pathian chu a lai takah a awm a, a nghing lo vang a, Pathianin khawfing chah hunah chuan a tanpui ang. Pathian chu a lai takah a awm. Isua lai takah a awm. Chumi ngei hnenah chuan kan nun hi kawl tira nitin awm thar zel turin, zan tin hlan thar zel turin Pathianin he thu atanga kan sawi leh kan chhiar tak te hi malsawm rawh se. Amen. Le Pathian hnenah tawngtaiin kan hlan ange. Lalpa thu i sawi avangin lawmthu ka hrilh che a, nangin he thu ropui nangma thu ropui i chanchin nung leh tak chhandamtu Pathian engkim ti thei chatuan ata chatuan thleng pawha Pathian ropuia kan tan lei hmun hnuai hnungah Aw Lalpa hun i rawn hmang a, i tih tur i hlen chhuak vek a, chu chuan min chhan dam. I thil tih ropui tak chanchin tha vawiinah min hriattir avangin lawmthu ka sawi a, tin kei pawh helaia dinga i ka leh lei taksa inthawh a, i hmanrua nangin min tih avangin lawmthu ka sawi a, tih tak hi i ropui nan le, Aw Lalpa, ngaithlatute tan ro nun malsawmtu atan malsawm la, Lal Isua hmingin ka hlan a che. Amen.